Awle, Indopui pahnihna hun lai khan Indopui pahnihna kha tawp tep tawh a, kum sangha zakua 44 a ni a. Khatih lai khanin Tangrual sipai te khan German leh a tanrualpui Japan te kha an nawr kir chho tan tawh a. Europe ah pawh khan German ho kha an chan kha a chau tan tawh a. Tichuanin hetah Asia ah pawh khanin Japan ho khan nawr kir chho tan tawh a. Japan ho khan rawn chak thla pur pur hetah India ram pawh an rawn lut hman a nih kha. Hetah Nagaland te pawh an rawn lut thla hman a mahse British sorkar leh a tanpui te khan an nawr let chho ta. Tichuanin ih khiti lai ih Pacific tuipui umm Pacific tuipui hmar thlang lamah khianin ih America sipai te leh khang tangrual sipai ho khan Japan sipai ho kha an nawr ah kir chho tan tawh a tichuan Palau thliar kar ah indona Battle of Peleliu an tih kha a thlen hma deuh lawk a ni a tichuanin American sipai ho an inkulhna atang khan Japan ho inkulhna pawh kha a thlawhna chuan minute 10 vel lek thlawk a ni tawh a inhnaih em em tawh mai a ni tichuan khatih lai hunah khanin thil nuihza thlak ang reng deuh mai pakhat a thleng a chu chu ah khuti la khati lai khilai Guam thliar kar vel maw Pacific thliar kar vela sipai ho awm khanin eitur hi an rawp em em thin a a chhan chu engkim kha thlawhna atanga thlak vek ngai kha a ni ta an eitur an ration dawn kha chu tlangpui thuin ih eng nge ni a ṭin deuh vek kha a ni ta a ṭin deuh vek kha an dawn kha a ni ta chuvang chuan hei ah thei thar lam te ah thlai thar lam te leh eitur chi dang deuh khan ei chak em em mai thin a ni tichuan khiti lai khi Pacific tuipui kamah a ni ka tih tawh kha a lum uap deuh churh mai a tichuan khati lai lum uap deuh churh an awm lai khanin ah pilot pakhat ah Hunter Rainbag-a khanin thil nuihza thlak ang reng deuh mai kha a rawn ngaihtuah chhuak a ka sawi tawh ang khan khalai lum uap churh mai khanin ice cream khan ei chak em em mai thin a tichuan a nau te ho kha ice cream ei tir ngei kha a tum ta a a thlawhna khati hun laia hemi an aircraft ah carrier atanga umm an jet fighter an thlawh chhuah tir thin F4U ah Corsair an tih khami thlawhna khalh tu kha a nia tichuan he pilot hi a hnuah pawh hming tha deuh mai a nia Hunter Rainbag-a hi tichuan Hunter Rainbag-a khan a nau te ho kha ice cream thar lam kha ei tir a tum ta tlat mai a tichuan a thlawhna ah a thlawhna ah khan a thlawhna mawng lamah khanin ih cocoa powder te bawnghnute te hmanga a chawh kha a thlawhna mawng lamah khan a dah ta a tichuan ah khalai hmunah khan refrigerator te awm hek lo le van sang ah khan thlawh pui chho ta vang vang ta kha cocoa powder leh bawnghnute vela chawh kha khal theihna tur atan khan van sang fit sing thum chuangah khanin ah a han invawrh chho ta chuan a chhuk leh a mahse ah a khal lo a a vawt ringawt mai a tichuanin mahse thlawhna thlawh chhuah hi a man a to em em mai a vawikhat thlawh chhuah man pawh hi to chuvang chuan duh duh a leu kual pui ngawt theih kha a ni lo a tichuanin ih eng nge ni an thlawhna record na ah pawh khanin ih oxygen system test ang khan a inziak a nih chu tichuan eh A vawi hnihna atan chuan uluk leh zual zawk khan kha a ice cream siam tuma kha an chawk ta chuan a thlawhna mawng lamah khanin gallon 10 vel zet awn lian deuh khanin ih kha bawnghnute leh cocoa powder vel chawh kha dah leh ta chuan fit sing thum chuang khan a invawrh chho leh ta tichuan a rawn khal ta a mahse a duh ai khan a la ice cream tawk lo deuh khan a hria an siam tha leh vawi thumna khan thlawk chhuak leh ta tichuan tawpah chuan thian teuh nen chuan Ice cream thar lam tui tak mai kha an ei ta ham ham mai nih chu. Ah, mi tam tak chuan kha Hunter Rainbag a thil tih kha thil tih awm lo leh eng nge ni eh mahni duty pawh ngai pawimawh lo tih zawng hian an ngai ngeiin ka ring a. Tunlai chuan hun khawhralna a nih loh pawn sum leh pai khawhralna tih zawngin an ngai ngeiin ka ring a ni. Ale, he khawvelah hian mihring ang te zingah hianin fing em em mai hi an awm thin a, engkim mai hi maw a hlawk em? Aw, a fin thlak em? Tih zawng a engkim teh vek mai hian awm thin a ni. Tin, thenkhat te phei chuan sum leh pai zawngin thil hi an teh a. Mite ngaia thil fin thlak deuh ang a nih loh kha chuan thil chhe theih tawp an ngai, hun khawh ralna ngah ten an ngai thin a ni. Chutih rual chuan he khawvelah hianin ah kan hlawkpui em em tur ni lem lo, thil fin thlak em em ni si lo, amaherawhchu hringnun tinuamtu tam tak hi awm thin a ni. Chuvang chuan he khawvela hringnun hmang nuam tur a chang chuan Han at ve deuh phalh a tul chang te pawh hi a awm ve thin a ni. Awle, Bible atang hian inzir lawk teh ang. Thuhriltu bung thum ah hian kan chhiar ange. Engkim tan hian hun ruat a awm a, van hnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm. Pian hun a awm a, thih hun a awm a, phun hun a awm a, thil phawi phun hun a awm, tihhlum hun a awm a, tihdam hun a awm, ṭhiah hun a awm, ṭah hun a awm a, nuih hun a awm a ti a ni. Engkim tan hian hun ruat a awm a ni. Nuih hun a awm a, ṭah hun te a awm a ni. Hlim hun a awm a ni. Chutiang deuh chiah chuan mi tam tak chuan enchina ka sawi tak ang khan hna kan thawk lo emaw, lehkha kan zir lo emaw, thawhchhuah kan nei lo emaw, eng emaw maw thil tih hlawhtlin, achieve, kan neih lo emaw, a nih lo vek pawn maw ah thil ropui tak emaw, thil finthlak tak kan tih loh chuan hun khawhral nasat leh hian an ngai thin a ni. Mahse Bible kan en chuan Thuhriltuah khan a china ka chhiar zawh tak engkim tan hun ruat a awm a ni tih kha kan hmu ta a ni. Chumi nih chuan he khawvelah pawhin chawlh hahdam hun te, hringnun kan enjoy ve hun te a awm a ni tih hrethiam loh hi mi tam tak an awm a ni. A bikin upa lam leh nu leh pa te zingah hian hringnun enjoy thiam miah lo miin hlim takin thil an han ei ho dar dar a, sum leh pai khawh ralna ngai tlat maw? A nih lo vek pawn thian zo han han inkawm dar dar a, hlim takin a awm a, nangni ho kha in inthian in inkawm reng mai han tih ang chi te a awm ta a ni. Mahse Pathian hianin Genesis bung hnih 8 kha kan en chuanin Pathian hian he khawvelah hian mipa leh hmeichhia te awm duna inleichina nei tur khan a siam kan ni ta a ni. Tichuanin awmzia chuan inleichina kan tih relationship kan tih hi Pathian siam a ni ta a ni. Chuvang chuanin Chhungkua te nena hun hman te, thian te nena hun hman ho te hi a nihna takah chuan maw ah kan duh a kan tih a kan duh a kan tih loh tur ni loin Pathian design min design dan Pathian ina min duan dan kha a lo ni tlat mai ni. Isua Krista nun kha han en ta ila Johana bung hniah khan inneihna a kal a hlim takin hun a hmang ve a ni maw. Tin Luka bung 24 kan en chuan a thiante nen khan hlim takin hun an hmang ve a ni. Tin, Luka bung sawm kha i en leh chuan a thiante inah te khan a va tlawh ve, mi in te kha a va tlawh ve a ni. Tin chuan a bung sawm pakhat kan en ve leh chuan a thiante thihna avangin a lungngai a tap ve a ni tih te kan hmu ta a ni. Chu Isua Krista'n he khan he khawvelah hian engtik lai pawn hna thawk reng lo, engtik lai pawn Pathian thu hril reng lo, a chang chuan thiante nen an inkawm a, aw a chang chuan an thian te inneihna te a kal a, a chang chuan lu sunna hmunah te a kal a ni tih kha kan hmu ta a ni. Chuvang chuanin mi tam takina hun khawhralna satliah kan tih thil tangkai lo anga kan ngaihna hi a ni vek lo tih kan hriat a ngai a ni. Hringnun hi Pathian hian thawk chhuak tur te a min siam rual hian maw chen turin Pathianin min siam ve tho a ni. Isua Krista kha maw misual a hun lai misual te bulah an ngaih bulah khan hun a hman lai khan engtin nge tih en teh u misual te thian misual te bulah hun a hmang ni an ti mahse Isua Krista khan a hriat chian em em mai chu inleichina hi hun hman ho atangin a piang a ni tih kha a hria chuvang chuan misual bulah pawh hun a hmang a mi tha bulah pawh hun a hmang a ni midangte nena inleichina siam hun Peka kha Isua hian maw hun khawhralna a ngai lo a ni tih kha chiang takin kan hmu a ni. Heti lai hian Bible atang bawkin kan en leh teh ang. Thuhriltu bungthum chang 13 ah khan tichuan mitin ei leh in leh an thawhrimna zawng zawnga hlim taka an awm chu Pathian thil thlawn pek a ni. Tinge tih? Hlim tak mai ei leh in hun te maw? Tin, chu bakah An thawhrimna zawng zawnga hlim taka an awm chu Pathian thil thlawn pek a ni. Pathian hian hlim a phal a ni. Maw? Hlimna hi sual a ni lo. Mi tam tak chuan han nuih ham ham te, thiante nena a hlim tak mai fiamthu te han thaw a, han han hlim te hi sualah an ngai tlat zel. Thil eng emaw han lawm maw? Pass han lawm te, birthday han lawm te, sualah kan ngai tlat thin a ni ringawt lo a ni. Amah chu kan lawm dan hmang a zir te chu a ni ve. Zu leh sa te nena, nula tlangval te nena, maw mipat hmeichhia te nena chen kha chu helaiin ka sawi zingah a tel miah lo. Mahse Pathian hian ama thu awih reng chung siin hringnun hi enjoy ve turin min duh a ni. Maw? Han ngaihtuah teh u. Mi reng reng hian an hun tawp lam a rawn thlen hian, an hun tawp lam a rawn thlen dawn hian, Aw, hna kha kha ai nasa khan ka lo thawk lo a ni, an ti ngai lo reng reng. Tinge tih thin? Kha ai tam zawk kha ka chhungte bulah hun lo hmang ila aw. Kha ai nasa zawk khan lo hmang ila aw. An bulah nasa zawkin hun lo hmang ila aw, hun tam zawk lo hmang ila aw tih an ti thin. Maw? Ka thiante nen khan, ka chhungkua te nen khan hun nasa zawk lo hmang ila aw an ti ngei ngei thin a ni. Chuvang chuan mihring te hian kan theihnghilh fo thin a chu kan nuna hun pawimawh ber lai chu he khawvela kan thiante nena hlim taka hun hman te, kan chhungkua te nena hlim taka hun hman te hi Pathian plan, Pathian tum a ni tih hi kan theihnghilh fo thin a ni. Marka bung hnih chang 27 ah khan, Tin, amah vekin an hnenah, Chawlhni hi mihring tana siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo, a ti. Aw, chawlhni te hi Pathianin mihringte tana a pek a ni. Hetah tak hian thil sawi chhuah duh ka neih chu hei ni ta a ni. Chawlhni ah hian mi tam takin, Aw, inkhawm kher a ngai hleinem. Mahni inah pawh Pathian kan be thei lawm teh an ti. A dik reng. An mahni inah pawh Pathian an be thei reng. Mahse, chawlhnia biak inah kan va kal hian eng nge kan tih thin? Pathian kan bia a nih mai piah lamah kan ring tupuite nen khan hun kan hmang ho a, kan fellowship ta a. Kha kha Pathian program, Pathian plan a ni ta a ni. Chuvang chuan Pathian piangthar inti si, Pathian kohhran leh Maw? Kohhran mite nen hun hman ho do tlat an awm hi chu an pian thar dan hi kei chu a chiang lo a nih ka ring. Pathian hmangaihna hmu fiah tak tak tu chuan an mihring puite nena hlim taka hun hman ho kha nuam an ti a, hlu an ti thin a ni. Chuvang chuan chawlhni te hi Pathian in eng atan nge a siam? Kan chawlh hahdamna ni atan. Kan khawvel thil, kan hnathawh zawng zawng dah thla a, amah chibai kan buk nan Pathian in a chawlh nia duh che chu maw? He khawvel thil nimin te, nimin piah lama i sum dawna i rilru hahna zawng zawng kha dah thla turin a duh che a maw? Tin, chu bakah i lungngaihna zawng zawng te, i sum dawna zawng zawng te kha i rilru atangin dah bo vek turin a duh che a ni. Helaiah hian thalai te u, chawlhniah hian lehkha zir chu ka ti duh a ni. Chawlhni hi chu Pathian ina amah nena Maw inleichina kan tih nun, amah nena kan in date na ni tur atana a siam a ni. Mi tam takin chawlhnia lehkha zir, chawlhnia lehkha zir te, lehkha zir loh te an ui a, chawlhnia dawr, dawr khar te an ui thin. Ui suh u, chawlhni hi mihring tana siam a ni. Maw kan sumdawna te, kan zirna te, he khawvel kan rilru hahna zawng zawng kan dah thla anga, Pathianah kan in concentrate anga, Pathian hmuh kan tum anga, Chutih rual chuan he khawvela kan mihring puite nen hlim taka inhmangaihna kan par vul tir ni ni ta a ni. Chhungkua hun hman hona hun tha ber chu chawlhni a ni. Chawlhni ah chuan theih hram chuan ni danga kan la hmeh ngai loh te hmeh ila aw a tui tui ei ang u. Inhauh nan te hmang lo ila. Tin, chu bakah chuan kan neih tha ber ber te pawh hlimna ni a ni. Celebrate aw. Bialnu te nen, bialpa te nen kan in date dawn chuan kan neih tha ber ber kan ha thin tawh, kan in uluk thin. Khatiang chiah khan chawlhni hi chu Pathian nen kan in date na ni ni vangin kan neih tha ber ber kan hak chhuah kha tha ve a ni. Mahse, khami vanga a man to to tih lam ka sawi lo. Mahse, Pathian be tura kan kal hi chuan Pathian nena in date tur kan nih hi chuan maw kan thawmhnaw neih tha ber ber te kan hak chhuah hi a mawi em em a ni. Pathian hian kan hmangaih te nena hun kan hman ho hi a zah a, hmun hun hmang ho turin Pathian hian min sawm a, min ko bawk a ni. A nihna takah chuan Pathian a chawlh hahdamna te, kan mihringpui te nen inkawmhlimna fellowship te nihna takah chuan hun khawhralna a ni lo, kan rina kan faith kan tih lanna a ni. Maw kan rina kan tih lanna a ni ve a ni tih hi i theihnghilh lo teng u. A nih leh engtin nge Pathian duh dan takin kan hringnun te kan hman tak ang? Aw. A nihna takah chuan Pathian hian kan nun hi balance a hmang turin min duh a ni. Hemi ka sawi vang hian engtik lai mai pawh enjoy tum reng kan nih chu dik lo. Pathian khan ni engzah nge hnathawhna tur hun min pek kha ni ruk min pe a ni. Ni ruk chhungin i hna te i thawk ang a ti. A ni sarih ni erawh chu Lalpa tan ni thianghlim a ni. Aw, hna reng reng i thawk tur a ni lo, a rawn ti ta a ni. Chu Pathian khan ni ruk chhung khan, aw, ni ruk chhung khan hnathawhna hun te, sumdawna kan tih hun te min pe, zirna hun te, mahse ni khat kha chu ama tana ser thianghlim ve turin min ti a ni. Chuvang chuan balance taka nun hi kan zir a ngai ta a ni. Thuriltu Bungli. Chang changrukah khan a dik thei e, hahdama Vei khat neih pawh hi buai philia thawka vei hnih neih ai chuan a tha. Tinge tih? Hahdama vei pakhat chauh neih pawh hi maw buai philia vei pahnih neih ai chuan a tha zawk a ti. Pathianin balance taka nung turin min ti a ni, hna thawk turin min ti maw? Rawngbâwl tur ten min ti, amaherawh chu he hringnunah hian hnathawh te leh khawvel thila kan buaina piah lamah hian hringnun chen ve turin min duh a ni. Engkim hei tunlai Mizote ka lawm deuhna chu chhungkua hun hman ho kan ching chho ta. Chawlhna hman nuam maw tlangah te kal kan ching ta, chawlh hman te kan ching ta, hei rel a rawn luh hnuah phei chuan vairam te kan han dai dar ta a. Haw u, chhungkuain hun i hmang ho thin ang u. Keiniah chuan a tha ber ka ti lo. Kan chhungkuain kan tih ve dan chu kum tluanin kan hlawh atang hian tlem kan dah tha a. Tichuan kum tawpah khami hmang khan kan duhna hmunah te kan zin a, kan duhna hmun, kan duh thil te kan ei a. Nuam deuhin kan hmang ve thin. Ngati nge? Pathianin a phal tlat alawm. Kha kha hun khawh ralna a ni lo. Hun, kan chhungkuain hun tha kan invest zawk kha lah a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan Pathianin a hun hmang tura enjoy tura min duh dan chu chhungkua hlim taka hun hman te, thiante nena inthian thatna tih par vul te maw vei nei miah lo a han nuih bawk bawk te hi Lalpa programme a ni tlat mai ni. Tin, engemaw hlawhtlina kan han chang a han lawm te maw. Tin, chu bakah Pathian hmangaihna kan hriat chhuah theihna tur atana engemaw thil kan han tih te kha Pathian programme a ni tlat mai ni. Engkim tangka, sum leh pai te vek ringawt hi chu a dik thei lo a ni. Chuvang chuan chhungkua hun hman ho te maw kan thian thatna tih par vul tir te hi a nihna takah chuan hun khawh ralna a ni lo reng reng, investment chi khat a ni. Chuvang chuan vawiinah hian sawmna ka siam duh chu. Hlim taka hun inhman hian inthiam lo duh suh. Maw? Khawtlanga pressure te, mi tute emaw sawisel hlo avang te hian chhungkua thiante nen inleichihna hi ti chhe ngai suh. Hringnun hi chen la, i mihringpuite hmangaih la, Pathian zah la chawimawi la, tichuan he khawvel ah hian hlim takin hun i hmang thei ang. Kan sawi nawn leh teh ang. Hringnun hi. Pathian phal chinah chen la, i mihringpuite hmangaih la maw? Pathian zah in chawimawi la, hringnun i hlim takin i hmang thei dawn nia. Chutiang a nih loh chuan he khawvel hi a hmannawm theih loh. Pathian hmangaih tur pawh hian kan mihringpuite nen kan inhmangaihna atangin Pathian hmangaihna hi a lang fiah thin a ni. Chuvang chuan haw u, hringnun hi Lalpa phal chinah hlim takin hman i tum teng u.